Mizorama hmasa berle Chcha apathum na niturin voin khan Champhaia Experiential Learning Center ELC honanita a omzia bera chuan zirlai puituatan virtual reality man tangkai na mun ani deuh berang chu game room hom telbok bultran na a kan hmu thei chin zirlai puidonem ti tele chona omnia langtenen ibi chiang don te ang ELC hi Sarkar lai pui Ministry of Information and Broadcasting nuaya cheng nuai za senga dinania India marchaka Mizoram ma hian Sikkim le Manipur ten anlo nei to a zirna lambi ka hian virtual reality call hitimai te ang VR headset le gear te Hello World ba ka video fia faizo ka in ril fiana mun te aoma aken tel tho gaming zone lama kan lo mel riat to virtual reality a po 360 an ti te VR pa ngai tele arcade te omboka sumro man hi khol mamo bun na tan an mangzo de vekinari noma gaming zone hi ayan kol na tur sum thok chuak tu ber ni na langa abaka chuan kan lo mel riat sa ni wangin helam hi chu kan soitel don lawane ELC TELC tu ber chu headset vuangai virtual reality hi ni ELC hian Facebook company Meta siam MetaQuest VR headset le controller te baka Oculus company kuchuak an mangdona VR baka hian AR anti augmented reality te ahman theidon tinani heng thiam na hian thil thar chan changma se athar lu tuke ro chu ani tolem lo kumsa ni le som ni pahni chowa khan VR hi technology lama kan than lena tur lian berani e anlo ti to thrina nikuma Apple company in an VR headset man to zet mai Apple Vision antlang zar nuwa phei chuan kan hnai chhozel te po ti theome virtual reality chu kan thriat thiam dan ol sam bera chuan kan bula thilom tak tak lem lo khol manga kan ban le kan khoi phak maya om anga ron lan tira kan lo man thei tura chhop chuana ani deuh ber ome ahman tangkai theina tur hi chi hrang hrang an soi threina tun thlengin tangkai taka man alani chi alem lowa ma se zirna lamai ro chuan atangkai theidon khop mai kan thiam theidan tu chuan no pangtan Iron Man na computer ang khani me ti hian Iron Man na computer ang tian ka du na kha monitor kha ti hian ka son ko la minon zui ve zel tin ka ma a zel he ti king dia ti ka vaman be hian tian ka son ko ha zel ti hian monitor hi ti hian ti hian ka son ko zel a ka du na ka da the tian mu chung pon tian a en thea thu chung pon ti hian nuam lu tukin tian ma zona engkim kha en thea tian ka tha a ti hian ta hian monitor kha tang le to pa ti hian du in ti hian ka tia ka king dia te ka vavon che khan he hi ti hian ka son kol char thei Iron Man na computer tin ka khoi ni me kan the thiam thei dan tu chuan tangkai don te reng me ti hian kan du a kha kan va met chuak char thei kan thil zon du le kan zirlaya thil poimo jong po kha ti hian ol sam takin kan zong hal zung thei dona zirlai ta na tangkai don khop mai zirlai kher lo tan po mamo zong hi ta hian awm hal vek ni me hian na hriata ramdanga thilom dai te mo kan hmu phak mi lo te mo kan hmu tham lo tur te thlengin kan zir thrina a then phei chu ataka kan ti chin lo om tak tak tur te po aniome chu wangin virtual reality mang hian zir lai te chuan an bula omang main an zir chiang theidon tina neya hemi zonga ngai to chuan zir lai pui tu thatak kani theidona zia bera chuan hemi hi virtual world holo shoot anti mangle hemi holo world a khanin application thrang kha ta hemi chunga hian tian hei ka taksa ka kut chevel hi hemi hian a capture vekta khami mang khan entinan biology class anga telo ti taila ran nung inge mober saju te mo khalo zai don taila khami kha ahman ro chi khrang kha hemi chunga khan lo om ta khami kha kavalanga chon saju kha ka du danin ka dissect thei don ta ni a reality ang deuh khan a real life ang vek khan ke ma kut mang khan
en ti nan ka zai kha lo soi deuh dawn ani chuan in ti ka kut lek dana zir khan a soi ve zel ta a chhunga mi a hman rual lo langa khamo khatiang zel khan ani ta chuan thil chi dang dang po om teuh ta gaming a po man top thei ta chuan learning system a po man thei ta an zirlaia an hmu phak lo te kha mit thla to mai lovin VR le AR a atakang mai in an hmu thei dona atakom lo ma se an khoi thei to don ti na ne zona amta chu kan hmang tangkai angem ELC hi an hong chawaneya master trainer 10 training an neya engchin nge ati theyang ti hi chian phot lo chuan atangkai in atangkai lovang ti tundin muna ala soilok ngot theilowa chuti lain atangkai le tangkai lo theina chu thil pahni pathuma a in ngat don nin alangane hmasa bera chuan VR le AR ti theya tama zirna lam kai noya hian application a om thra em social media entertainment le games lama an thang chho meka zirlai chhor tangkai thei tura application a tam lo ani chuan ELC hian ani na aphak lo na lai tur a om don nin alanga du thu sa ma chuan zirlai te hian an zirlai bu chhunga mi an hmu phak lo tur entirnan atom chhunga electron tiang te mu in khoi thei se an tan chuan atangkai beranga an zirlai an riat bel pha bokang chu wangin application chi rang changtlung tak hi a in nga na tur ani ta phot maya a Mizorama level anga kan ti thei po ani chialo central sarkar hnuaia education ministry thlenga an chet te po angai mai thei ani chuba ka chuan zirlai le zirtir tu ten man tangkai na chang an hriang em AR le VR kan hmel hriat na hi tun lok ni tolem lo ma se headset le controller te lo ngai nen kan ban pha ka awm mek lowa minol pui phei chu ala thleng lo ati thei ome chu wangin zirtir tu le zirlai tam takin an langong via wang tirin thiam theya kan zirlai hi VR mangin chiang zokin a in ril via thei ti kan riat chuan ELC hi atangkai thei via win arinom boka game khelna angchawa kan riat ro chuan ani na bo thungang zirna a VR man tangkai na atam tul phei chuan zirna in tina ELC hi chu nei chi takte po alani ome tunai ro a theina le atangkai na hreturin kan nei thar hlim hlol chau alani marchakan lo bun to na Manipur le Sikima an hmang tangkai fu nia soyania khopui lama phei chuan science center ate anda tel towa apoi mober chu thiam na sang zel le thiam na chuak thar zela zirlai ten ahma ain an zirlai te chiang zo ka an riat theina tur a in her chuak telve meka ennom le tia chau nilovin thiam na puak chuana lama po khovela thang meka chuta chuan a hnufuala Mizoram kan tang don bik lo ti ELC hian alantir kan ti theyang